Sanghar Khawthlir ziak tu Chawnga Hmar chiar tu silal ngai zuali chen khatna Bung somli pangana hun chu tlem te in akal shet zela leng hon ar khwan hun thleng po chuan eng thom ma sia tur om hau lo mai kholama tang po atu ma an ron kal mai lo chu ngula chuan makati le maya le lama chuan mi param kal hotlai satlia an lo ngai ve po ani thei tho mai a thutna arem lawa wang chuan a ke te ana thum to a ngula chuan a thut dan te chu han thla kwal vela chutia a thut dan te thla kwalai tak chuan a thlang lama lung thil chu aron tol er mai le ngula chu chet po che chang lovin a thurem ngala thanglam chu uluk takina ena thanglama thom chu lo hnai chho zelin ngula omna lam ni lo ruang omna zon lama a ri phei zela aron hnai chho viau to nu phei chuan ngula chuan sapui thori te po chu a she thei ta hial mai chutia thanglam ringot angai ven lai chuan a chaklama thom dang alo om le tlat ngula chuan makati ta hle mai chakle thlang chu athlek ton seka arin lo tak main sabui chu pahni an ni ta tlat mai an pahni chuan ruang omna lam panin an kal ve a ruang omna lai an thlen chuan sakei te chu an in ngur ta chur mai le khwa athim viau na in ngula chuan an zachial rei roi le an taksa ruang am chu a hmu theya pakhat zok tak ka fu ngei tumin atin ngal wang maya ma se sakei pahni te chu an sa se in chu in an in ti boy ta tlat mai an sa se ei ta mai lo chuan ngokhok rum khopin an in room hum maya an room ri chuan mual chu a ngor der thei hia lang chu mitam tak chan chuan chutianga sapui room thom han sia chu zam room na thamani ang ma selangula ero azam chete lava asilai chu a thlona me per lo nan uluk takin alotin reng to a ma sela sakei te chu anin se khek noka an zuang kwal zak mai le ngala a to pa chuan ngula chuan sakei te chu anin chai vel mai ani ti asheta reife chu tianga nom hnu chuan sakei pakhat zok chu thanglama akal thata dai maya pakhat zok chuan ding chung hian mihring sa chu a han se a achang le athing kwal vela a chet son reng awang chuan mulatan po ka na hun rem chang a om thei ta hau lo mai ngula ke kham to lu tuk chu din that tumin ain her zawa van duai thak tak main a chet son na lama thing chang ro pakhat avai tlak pal hlau mai chu vele sapui chu ngula omna lama aron hoi phei ta wang mai le ngula po chuan che chang hau lovin silai na lotin ngala re ani lo sakei chu huk dum chungin ngula omna lama chuan ron zuang pheya ngula lon na thingkunga chuan ron zuan kai atum tamaya ma sela chu timaya zuan kai na chi ani bi khau lo ngula po a ai sang sheta lon chove ngala chu tilai vela sakei room ri chu arap thlak le mai ngulan ka na hun rem chang azon reng lain sakei la chuan se ve nge alo tum boka ngula azwan na lama akha tokin thanglama atol thale hun china ma sela beidong hau lovin angai te bokin aron zwan le china ngula tan po ka na hun rem chang a om thei bi hau lo ngula lon na thingkung te chu arang nei noi to a chutia rei fe huk dum chunga aron zwan hnu chuan sakei po chu chawve ta deuh nge thingkung chu hain a rum ngul maya chuti lai tak chuan ngula silai chu apuak thruaya sakei chu huk thotin thanglama zuang thlangala alum ri thlarum rum maya ngula chuan rem lovin asilai zen a han so le noka silai mu a thun le meu chuan thanglama thom po are tlok to a ngula chu thingka ka chuan thu in thok an la haka sakei chu akap fu nge ti asia a ma se han chui zui chi ani lo ti achiang ngang mai thoma re ta ka chuan asilai chul heu pa in thingka ka chuan a thu a achan lu tuka wangina tha te pola khur dar thei hialani akha tokin anwai lam chu abi deuh renga sakei pakhat kap to ma sila pakhat dang ala om ti a hai hau lo sakei ne na anin chai chung kha are lo viau na in
a tha zong a mang tak me vina sia a thlan fi min a bual ve zoi thei hial ani zan thila chuan engma han ti ngai na om to lo mai ba ka chu tiang huna sapui ka ruang zuk ngai ven chu thil ti mi ani lo awangin ngula tan po khowar hun nga mai angai don ani zan khothim re rui mai hnuaya ngula chu thingzara chu ina khur deuh hlok a omna mun chu oi pangani a thli atam em awangin a beng te po hik vek to a chutia omna ngaya omreng chuan votin amananga adam lo pha thei ti a sheran maya konga chwa chawa mei chem mol chu a chaka nuai lama chuan eng thom ma om to lo ma sela pong pochuk ngot chi ni ina shebik lova ma sela thli thovuk kara thingkunga thutlai war chu thil ti chi ani lo khwan ma sa khwan hun vel ani meu chuan ngula taksa chu a hik vur to maya kong pui lama chwa chho chu adu viau na in ruang chu a se tu in alo lak le mai a hlau bok si a revak lawa in ngai to anu chuan a ipte puite akcha in thingkunga tang chuan a chuk de ta le thlen ve le asilaya amit le abeng uluk taka chi in silai chu alekwal ngal vata sapuya hnai lai chuan thoma re viau chin ti asia ta wangin engpo tok thei turina in ring renga film khur tak chungin ruang omna lam chu a hnai pheishet zela pen thum a pen a piangin thom ngai thla in ading le wang zela ruang omna lai ve thlen phei thleng chuan har satna engma atok lo hlau ngula chuan ruang chu tlan san mai atum hau lova thim tham hnuaya chuan shui cha tur adap kwal zunga adu ang tok a cha hnu chuan sapuin an khopa ruang an ei he khwam to hnu chu ken a ol samjok nan ti in a phwar khomol mola a phwar filta mo ti a chuan thanglama tangin sapui thom aron om le tlat mai chu vele ngula chuan rangzetin ruang chu a han puloka kongpui lampan chuan a thei anga chakin a tlan chho pui ta vata oi pang lungmun dewani awangin atlan chho zong chuan lungchil arap tol le thina thoma han nei ta ka chuan thanglama sapui thom po a hma ai chak zokin alori chho ve to a ngula chuan sapuin aron nang chin ma nge ya kongpui chwa chho man chu atum bur maya a mishing ruang put chu a per chhopui thau ani ber mai van nei thak takin kongpui thlen chho chuan sapui thom po a re zui ve tlat ma sela chu zong pasal chata na thamwa na thlen tu ani hau lo sapuin sa a be don rengin thoma chwa ngai lawani chu wangin ngula po chuan a ruang put chu konga an ngat nga la a silai le kwalin a hoiwal vala reife ngoi renga adin nuwa po eng thoma om zui tak lawa chuan ngula chuan adin na kyang vela na rote chu hai khomin me a chem ta a sapuya hnai laya me han chem chu thil ti chi ani berlo ma sengul chuan votati em awangin mei chu anun ta thawa kongsir vela thingle mau rote la khomin mei chu a chep eng ta hlwa mai le mei eng a om ta ka chuan ngula tan po thui de uhlek a mu thei to a mithi ruang chu mei kyanga azala mishing ruang he khwam chu mi pa ngai tan mu nuam ni hek lo le ngula chuan na in a khu ta veka chumi hnu chuan a kut le ke khong ur to te chu an hem luma tui thola tuite chu inin a intihara kholama changa an ma ni nga eventura tu ma an local lo chu makati viau maya le lama chuan zan masalama khwangjang ho chanchin an soi vela wangin khomi te chu an ral khel deuh po ani thei tho bok ngula mei chem eng chuan zulai ngo chu a chun eng deuh pupa ngula chu mei kyanga silai nen thu in a mei chem chu a chombel sau sawa khwa a hongai na om si lawa wangin an khomi te lo fe hun chu a nga mai angai don ani zantir lama khowota wanga khongchem thum to mei kyanga a thutle ta ka chuan a mutte lo chuakin an ham bai renga achang phei chuan a lo ching le diar thina chutia mutchuak em a omlai chuan kong chaklam oi panga lungchil tol thomin ati har takok maile
ngula chu rang takading chuak ngalin chaklam hoin silai alek chuaka sapui chuan asase chu olsam takatlan san mai atumbi khau lo mai mei engin achun phak lo china chuan rum ngur ngur chungin ave kwal sek maya ngula din na chaklam chu oi pang lungkel ha mun ani a thui tak mei engin achuna wangin ngula tan in ve na har salo hlo ma sela adin mun chu a chabi khau lo sakei chuan kongpui te chu ron zo phein aron in lan le zwaya ka man lo hian zuang son le china chu tianga rei fe aron hel nu chuan khwa po avardon nai ta sakei po chu beidong tak meu to a top nan ki ni om tak hian ngo khok rum rum khopin a rum hum maya ngula chu rang zet hian atlan hwal ta a ma se ngula chuan chi ai hau lovin asilai chu hum renga sakei thom omna lama pianga chuan a in hervat zela chutia a in her kwal zau lai chuan voile khata sakei chu chaklama tanga lo zuang thla in konga tak mai aron ding chata a chen thu mai le ngala ngula chuan ka ngei tumin silai lek wa ma sela sakei chu thanglama zuang thazuin a room thahum huma konga tanga hlatak a thlen nu in ala room hum reng thawa ngula chuan a room ri are thlangin angai thla a sapui thom are nu chuan kong chaklam ngengin a thu thluang ta zara reivak lawa ngo chung chu khovar tur ngakhlil takalo thlir tu nungcha te sham thomin aron lo khatta a ngula po chuan sapui chu alo hnai mai aring to lawa thamuang takina chuta hle a zanlama a sapui ka kha athi nge yem ti jinglama zukchian nge atum ta a jingkhwa alo wara ngula omna kyang velango ate chuan chungleng sawate an siar nak to a ngula chuan zanlama sapui chet velna te chu a enkwal thuaka mei enga aron lan zau lai khan alian hle ti a mu mai hau lo a ke hniak te la ashol ngang mai le ngala ngula chuan awan ne ziate angai to nau nawa chutia sakei hniak vel enkwal mek lai chuan kholama tanga mishing chong lang thoma sheta tlat mai konga chuan nan lo thlen thla khun nga pa in vai bela lo paka reivak lawa chuan kholama tangin pasal cha choi liana le tlangwa som vel hi an lo lang hlol maya konglai taka ngula thisen kai ning nung chunga lo thu an han mu chuan tlangwal chen khat chuan phok sha hloma ngulan alo biak ma sakma in choi liana chuan ngula I chamo engthil nge thlenga iwa chuak ma om ve aron ti a ngula chuan adin na kyanga na a khu mishing ruang ko pa chuan hei tunge ani ka she hau lo mai a fe honglam sapuin alo lam bunani hi achan ve lai chu alo ei mana a han ti a chu vele tlangwal pakhat chuan ruang khu na chu ron hai kyang sok pa in kareile kapa ni nge yang aron ti ta a apa ruang sapuin a ei he khwam to chu a cha khum ta hom maya mi thi chu tu dang ni lovin an khomi phung thanga alo ni a fe kal zan khwa alo holo wangin a chung ten pasal cha choi liana punin zing lama an ron zong hi alo ni zan lama ero mi ti buayan she dewa wangin le khwang zangral a hnai dewa an sha ta wangin an zong ngam lavani phung thanga fa pa in apa ruang acha khum hom lai chuan choi liana chuan ngula engthil chia nge thlenga aron ti ngula chuan nimin tlai lam ka fe kal hong kha helai hmuna hian bu alo tladar noi maya kong thang lama hian thisen alo bozul bok nen ka ngai thalavin ka chui thlata pu phung thanga ruang hi khulai de wa khwan ka zukmuta ani a han ti choi liana chuan enga nge ilo zwal ko ngal mai lo o aron ti le ngula chuan khwa akaron ho san chuan an lo e zo man ka hlawatin ani arwang tal a chung ten mu se ka ti a han ti chu vele choi liana chuan an iti chu enge omzia alo ti wata ngula chuan a se tu hi pani an ni zanlama khan pakhat chu ka kapa a thinge yem ti ka chiang ngam lo
chumi hnu chuan pakhat zawk khan khovar dawn thlengin min ron hel ani ka remin a om du der lo le ngala a han ti a chawi lian a chuan ngula karin ai da in ilo huai mai ka ti zan lama i sakei ka po chu zuk chui zui reng rengila a tha ange tlangwal pahni hi khwa kan ti ranga midangin hlang an siam chhungin kan pahni in kan zuk chian don nia aron ti a ti chuan kholama tlangwal pahni chu an kal ngala ngula le choliana po thanglama an chuk dun ta a ngula sakei chan na thingkung an zuk thlen chuan ngula chuan helai hmuna hian ania ka ka ni solai de walung mun zola ason puphung thang ruang hi an lo da a han ti a choliana chuan ngula sa chan na thing sakein a hai ran nuai a han mu chuan nui chung hian sapui nen chuan inin hnim hnai viau ani don hi aron ti a ngula chuan min hnuk thalo chawalom ka van ne siamin ka kap man hlawa alo ti wata engemo soi chun zom pa in an chukta zela ngula sakei ka na lai changa hlam som nga vel zeta chuan sakei pakhat hi alo thal wow maya ngula le choliana chuan silayatin reng chungin an pan hnaya an po thlak ma chuan lungtumin an han vom chin zawa sakei chu achet mi lawa wangin athi to ti sha tin an po thata a sakei ruang kyang a chuan sakei dang bo na hnu ma li a hniak te a oma choliana chuan sakei chu a bel chiang that thata ngula ron en pa chuan azang ru ikap tliak ani hi dam ngai na om reng reng lo a patwai mai alani le ngal aron ti a ngula chuan ani chuan pakhat zawk kha apuya ni nge yang mo an ram wak dun ani nge don hi a han ti a choliana chuan hei hi ika hnu po in apui chuan ala kalsan mai lavani hi film khur tura kan in shilanga yani pakhat zawk hi akal hlalo topang aron ti a ngula chuan tunari chuan zui ngai na om si lava aron lan le hun kan nga mai angai don ani mo bu seng boy lai ni bok nen a zia lo hle mai a han ti a choliana chuan kan film khur thlana ngai hle ang han chuak chho photila nakina sakei ruang hi chu kan la chho don nia ati a ti chuan sakei chu chhol chinin an kal san tari a kongpuyan thlen chho chuan an thian te po in hlang pakhat chu an lo siam zo to a ngulate an thlen vel chuan tlangwal te chuan sapui hnu ma an hmu na sajia le a hniak len zia te an lo soi sap sapa choliana chuan sapui hi pakhatala dama pakhat zawk chungulan aka plum to a kan thian te lo thlen vele kan zugla chhodon nia kan film khurtlan viau angai don ani hi a han ti a tlangwal te chuan ngula sakei ka chu an hmuchak em maya alen le len lote an lo zot seka kholama changa tlangwal dang an lo thlen thlak ma in ngula te chuan phung thanga ruang chu hlanga an lo da fel veka fere san vela tlangwal dang te chu an lo thlenga ngula sakei ka an zuklak chho hnu in kholam panin an hong ta a chumini zet zong lungthulian khwa chu hlauna in an khadani ber ome tuma reng in khwa an chu asan lava phung thanga se tu sapui pahni zinga pakhat ala dama wangle khwangjang ho wang ani deuh bera ruang thlak hnuwa lama po tuma an ram kal lova ina an om thap ani ber maya chuti lai rengi ro chuan ngulan phung thanga ruang a humdu awanga a ven tlai war zak thu te sakei pakhat aka hlum thu te chu an ti tui ber ani a ngula chu huai sen an ti in an ngai sang zwal em ani ngula ina chuan sakei ruang chu an sala sakei ruang en po an in dot zut maya phung thanga an vui zo hnu in pasal cha chona pa chu ngula sakei ka en turin a local ve a ngula hne na chuan ngula hei kan khobo ruak to ni nazir si lawa sakei lu po hi kan ai theilo mayang a aron ti a ngula chuan pu ai kherangai hleinem ba ka bu seng boy ne na inrem lawani alo ti a chona pa chuan ngula ai du chuan kasial po in kan ai mai do na lom aron ti le a ma sila an hun tonin azir lo em awangin ngula chuan sakei lu chu ai lo mai chu ati a ti chuan a ngong tanin avunan lipa
apum lam zong chu khwa atanga hladeu hleka an va pai ta a zanlama wal upa te chuan lungthulian tlangwal te chu zolbuk an ko khoma an kim thap nu chuan wal upa sang vela chuan ole hei kan bo ruak ton hi kan she thiam vekanga bu seng buai lai takin sapuya hnaya chu mai baka khwang jang holaka kan inral rin angai zui boka chu wangin in mo phurna arit zual em don ani zan in atangin ral veng kan inda don ania a hanti a sang vela ve chuan kan bu seng hi kan chol san arem lova ni hni khatlek kan chol san po in zuwa ana saman veu don ani chu wangin naktuk lama tang chuan a hu hovin kan fe ze langa holama po a hu ho bokin kan hong le zel don nia a hanti le a thilpoi mo dang a soizo nu in tlangwal te chu khohar in lama leng turin an chuak ta hloma chumi zan chuan ngula po zolbuk lama loi lovin khohar ina chuan ariak ngala jingkhwa alovara tu chuan te an ei kham nu in lungthulian khomi te chu lolama fe turin an chuak ho ta dama mithi chung ten kai chan an soma wangin ngula chu ama lo lama kal lavin kai chanin athok chuaka mithi chung te chuan ngula chu an pa ruang aven him saka wangin lom thu an shil mola an din munte an sha thiama wangin kai chana thok kher lo te po chu puphung thanga te lo lama chuan an fe veka a khonota an beita ka chuan tuibur hmam da po an bun ma in phung thanga te bu chu an sengzo sakta vek maya an sengzo nu in an la chil sak vek zui boka chumi nuwa ma ni lo lam chewa kal le in tlai lam alo ni a ho alo hun chuan phung thanga te lo lama bok kal khom le in bu chu an phur hon sak le ta hloma puitling zarwal ve zetin an phur tok thau an han ru ta ka chuan bu pol chu an phur zo le ta vek maya mithi chung te tan chuan a thlamwan thlak viau nge yang le mithi chung ten kai chan an som ni atanga ni khat alyam le hnu chuan ngula po lo lama fe turin chuak le nak naka kot chwa atang chuan a hu hovin an kala sapui thom a re zui ta ka chuan khomi te po an thla amwang le ta dewa nima sela chhun lama po ral vengi ro an la da renga ngula ero chhun lama chuan an phut lawa azan lama ero ral ven bu ka a om zan din thung alawa zukhen chuan ngula chu chhanem ngai takina bung miala sengzo man sham adu awangin cholpo cholo chuan a sengmol mol maya chu chhun po ei lawa tlai ni nem thlenga abun hnu chuan abu seng chu azau theita a hona tura ala ma dewa wangin thlama chuan a thu thluang zar maya thil tam tak ngai to in zar kimi hmule hun mol mai chu a ngak lel to a zar kimi te po bu seng tura an fe mek a ringa bu seng zo ve le a kholian lama kal chu chakhle ma sela atan chuan ti thei ani si lo an khwa aral muan lo chu thu shan ni se abu seng sa chil vek nuwa in lama phur hon le vek alangai dona chu ringot po chu parol tan chuan be fe tham alani dona ni chutiangula zar kimi ngai to athlama lungleng taka athut lai chuan kholian lamero an buai ru hle maya kholian khwa chwa sana van bong tlang lama kai du lo tam takan oma chung ho chuan van bong lama kai ai chuan khodanga pe mai po an hnial lawa kholian lal nu le upa te po an buai ru viau mai zar kimi te chung kwa ero apa thu angin van bong lama an kal ngei dona an bu seng te an zo fel to awangin van bong an kai hun tur po anai war to a zar kimi ri ru chu a ha hle a ngulatan lo zin vat a har sa dona ni ti a sha ta wangin apa hne na a om nu fal pol la chan an ngen deuh thin na in apa chuan o apo du si lawa rilru nuam lo takin huna mangreng ani ber mai ama ero chu abe se na ero ti bo du lavin van bong an kai nu po a ngula lo la nga reng chu atum ru hle ani ngula la chuan kholian lama thil thleng eng ma sheve si lawa bu te aphur zo vek nu a kholian kholama azin hun tur te swang to in thama chuan anui ver maya zar kimi a shwai ho hun tur te an chen ho hun tur te chu an swang to neu newa
akha tokin anui le thina chutiang ngai tua pa chuan chotnu lama bu tlem te ala han chila a hu hova ho tur an ni awangin ma deuh tak chuan kholama hong turin a chuak ta a mani na a thahnem ngai fal deuh an oma wangin in nga khom hun chu are phia na zawlai li dewa thlama chuan an in nga khoma chen khatan lo thlen tlai hlom e ma wangin a man ho fal deuh ho pol ni lai chu an local ma sa a nung dol tur ngul te chu tlem te chau an ni to a an chian dang te an kalyam hnu are fe an in nga le hnu chuan an kim ta a kholam panin an kal zui ta nga la ngul te ho chu an tlai dewa wangin chol mun hla zawk an thlen chuan ni a tla fel der to a chol mun hla zawk hi phung thanga sakein a se na mual atanga chiarin mual ni na chia ani chol muna chuan mei cher tur siam pa in an la chola chutia an chol lai chuan tlangwal pakhat hi eturin chol mun thlang lam de wango a chuan a lut thla a ngulate chuan engwaka ngai lovin an chong siam siam maya an bu thar za tur om angte an soi hova chutia tui taka an ti ti mol mol lal chuan chol mun thlang lama etura kal chuan vela chu a che ta tuar maya sakei room ji in azom zat boka ngulate chu shil chop an ngai lo kher mai an man ruate la in chuan vela omna lama chuan an tlan thlata nga la meiche om ve te chu an rak chel chul boka chuti lai chuan sapuin a se mek chuan vela chuan ring tak mai hian chantla kala ome aron tilang langa ngula chuan man mo taka tlan sungin chuan vel lo tuar fan ro kan ron kal nga lania a han ti tuara sapui chuan vele chu thanglama a hnuk khazela ngulate chuan man mo takin an zuya chuan vela chan man lawan hlaulu tuk thin rim box si chuan mau ro te chu an pal tliak rop maya sakei chuan vela chu mual mong lama a hnuk khazelin chuan vela chu a orol topin a out chun zom zela ngothim rui hnuaya chuan sakei chu asa se havin a rum ngula chuan vela mala tak chuan a ngo a chil tlangin a hnuk changa chuan vela la chuan au chel re roi chungin thingtoi pakhat hi awan choka sakei thin rim chuan a phi noka a changin a thingle nok thin boka ma sela chuan vela chuan a thilvon a thla du mai big lo chuti mek lai chuan ngula chu mei cherle silai nin lo thlengin chuan vela le sakei lo in hnuk chang chu a hmu thei ta a sakei chuan vela hnung zang le mong tam vel te chu a lo hai na samaya thiseni na bual zui to a sakei in ngula mel a han hmu ta ka chuan a hma ai na sa zokin a sa se chu a han phi le a chuan vela chu rak thota chu vela sakei chuan vela chu thla in a sa se ron lak sak tum tu ngula chu aron zuan ta thut mai le chu vele silai apuak dura sakei chu thim zinga a perlut daya ngula pot lu thal huang boka sakei chu ala thilo ti sha tak mai hian aron room chun zom ngala chuti mek lai chuan ngula hnunga lo tlan ve pa hole tangwal chen khat po an ron thleng thlave chi a thom dang alo om ta ka wang le mei cher aron de chwa ta ka chuan sakei po mual mong lam pani na room thangul ngul maya ngula chuan vela chu han boi som ngal vata chuan vela chawlu tu chu thok po a tho mu mal thei to lova amal ru chu sakei chuan se tliakin among tamle a hnung zang vel te po a ham thler de duai boka midangin chuan vel an buai pui nak lain ngula chuan sakei zuan pheina lam kha a han en chianga thisen alo bonus hle mai le sakei chu akap fu nge ya ma sela asa hwa ta tak akap lawani ti a chiang mai a hliam to nu zui chu ti mi ani hau lo ti a chiang ma ma sela sakei hliam chu adam chua ka ni ngat chuan an khotan ala poidon ani ti a she chiang ma chuan vela an zon chho zo nu chuan chuile atum ta a chutia chuan vela an boi so mek lai chuan mei cher eng in a chun phak lo china sakei aron room ta hum mai le ngula ti lo midang ho chu an tlan khom sanga ngula chuan ring deuh mai hian kan tam vak lova min hlau lova ni hi chuan vela kha zon ula ke in kalo ve ngang cheu ti pa in asilai zen aso mola
midang ho chuan chide kin chuan vela chu an han dom sang sanga hlang siam nan hun a om to lo wangin a rem lai laya domin an zona chen khatin mei cher an chiboka an chet vel lai te chuan sakei chu nai te a ron rum le thut china chen khatlau lu tuk phei chu chet po an chengam lo hia lani a hu hova an kal det lo chuan sakein atu emo ber ron be atum ngei don si a ngula chuan vela ruang zon tu te chu tlema tol chho turin silai nen nunglama chuan vengin ati a chuan vela an han zon ve le chuan sakei chu a hma aina sa in a ruma patling chen khat chuan tlan chemayang u kanin hlo bel mai mayange an ron ti a ma sila ngula chuan kan tlan chelawang tikhan mong changin kal ula kalo vengang cheu alo ti a lau chung chuan vela chu an kalpui zela sakei room ero shia tura om to lova ma sengula chuan sakein ala zui rengani ti a hailo chuan vela chu a thisen hlo na chatlu tu ka wangin a thidang to a zon tu te tan po a ha thlak lo deuh zawk nge yang chutia chuan vela ruang zona an kalbek beklai chuan thok le khata sakei chuan huk dum chungin chuan vela ruang zon tu te chu aron bo ta thut maya tangwal ho chuan dar haka chen khat phei chuan an mei serken te an pai ngal roka sakei chuan vela chu a bo le taran mai le asir vela mishing lo om te chu a room khum huma silai han me bwa na chi ni heklo sakein chuan vela a se le don ta mo ti a chuan ngula chuan sakei chu chempui ne na ron zuan ve ta sakei la ka hliam ani to awangin adu angarangin a che zung thei to lawa ngula chuan a remlai laya asat ta sia maya sakei po chuan a thei ang to ka ngula chu lo be letin a ke malamin alo highway na samaya sapui hliam ti taka ade ala khir ngang mai ngula tan po ol sam taka sa hlum mai thei ani bik lawa atak samun chen khat chu a sakei tinin atai thler venwal to a ma sila chu tiangu la berin hlau na tel hau lawa sakei an sa ta ka chuan midang ho po an om mai big lo an chempui te phorin ngula chu an ron puya sakei chu an sat ta sup maya chu ta me uzong ram sa huai sarber tan po tor zo rwal ani talo she tak chungin a chat thlataria riaya sakei beran tha ta ka chuan ngula chuan vela hi khwa kan thlen pui watangai nia sapui ruang hi chu heta hian om sela man mo takini chhotiang u a han ti a ti chuan vela ruang chu konglama man mo takin an chhopui ta hloka an han thlen chho chuan chol hmuna an chol pui me chhia tele an ma ni lo om pui tu mi pachen khate chu an lo thlaphang hle maya sakei room ri zong kha an lo shat phak ve ka wangin chen khat phei chuan ngula te chu an ron in hlo nual ani an lo ring manani chuan vela din hmuna that lo e ma wangin ngula te chuan thingtuai chon puartia vel hi an sata puan omrem ang rem sang ang apiang te chu lakhomin zon na turan siama an phur te chu chol hmuna da in kholam panin an zon hong ta a tlangwal chen khat chuan sakei ruang po kha zuklak mai an dua ma selangula chuan khwa thlen wat an mamo ti sha in arem ti talawa kholama tlangwal te pun turin an hmalama tlangwal pahni an tira sapui na hliam chuan vela chu khwa thlen pui wat an tuma wangin ngula te chu tlan ti hian an kala an mei che shwai te chuan an zui zo ta lo tlat maya ngula chuan tlangwal te hna mi pathum velin mei che ho hi ron chom mai ta cheu kanin kalsan ngot thei si lawa a han ti a tlangwal te chuan mei che ho lo om pui bik ni chu an du lo tlang hle maya ma selangula chuan e khai kan mei chha te ven himna in thok do na lom mi patel lo chuan helai rampil rila kanin tlan san ngot thei lawang a han ti ta ka chuan tlangwal pathum chu mei che ho zinga chuan an kala midang zong chuan man mo takin chuan vela chu an kalpui le ta a ngula te chu man mo taka kal zelin dai hnai an khonu hovin leipui an ne na line thlen chho chuan kholama tanga local tlangwal te nen an in to ka alo thleng thar ho chuan ngula te chu an chok nga la alo thleng thar ho in chuan vela kholama an kalpui hnu in pasal cha choi lian le ngula ba ka tlangwal dang
enge moza chu sakei ruang zon turin an kir le a sakei an tha na hmun an zuk thlen thlak chuan pasal tha chawi lian na chuan khai o hei avun li tlak po omdon lavani hi invasat sikna sa ve a han ti a ngula chuan ve la kha a se hlum pal mayang ti kha kan hlawa kan bo ta chiam mai ani kha alo ti a chawi lian na chuan kha liam chete chu ine ani khamo aron ti a ngula chuan sakei ke malam khai kang pa chuan karin dan chia ni chin khan kalo en chiang man lova atin po abung nual to ani hi a chuan fum dana khan tle min a upat deuh to ka ring reng ani chuti ni lo sela min pot som thei hia lang chu alo ti a chawi lian na chuan ani hi tu ku zala thi nge ani reng reng aron ti le a ngula chuan a kan sat sup supa a hnuk chat tu ber po shiat la ve a alo ti maya chawi lian na chuan ngula tha ani nge arina wangin a kap tu chanchang mai turin an ti a ma sela ngula chuan adu hau lo maya sakei ka na atel ve midang po chuan ngula chu a hnuk chat tu berani an ti veka ma sela ngula berin a kap tu ni adu tlat lo wangin chawi lian na chuan ole tuna chuan hei kan khotiral muang lo tu kan tukzal thei hi alom om hle a hnuk chat tu chu tu po lo ni sila tuna tan chuan a poimo ber love kholama kan upa ten larel fel ro se aron ti ta a sakei zon na turte an siam zo nu in an zon hong ta a ngula te sakei ruang zon hong chu an man mo lo bok nen an khokot chu an thlen meu chuan leng hon ara khwang der to maya ha dama khwalu an do awangin an la thuri hleka reivak lawan chol nu in chawi lian chuan ngula hlado ti han cham ula mole aron ti a ngula te po chuan hnial lem lovin sakei hlado an han cham wanga sakei silai te lon ut chungin kho chung lam an pana khwa an va thlen chuan sakei ruang zon tu te chu an kal masa a khomi pui te chuan an tlangwal te chu hlim takin an lo hmuaka an khoro rel na in lama chuan an in zon pheya an khoro rel na in twala sakei ruang an nga hnu chuan sakei in chuan vela ase dan le an chan chhuat tak dan zong chu ngula chuan toy fel takin an soya a hnuk chat tu bik an om lo thu te a soi tel boka a soi zo chuan an kho upa do zama nga chuan thu soi ve in an tlangwal ten an khotiral khel tu sapui an that thei chu lom om ati thu te soin an tlangwal te a han faka chutiang taka ol sama sapui an ti hlum theya wang chuan atuk lama sapui lu chu siala ai tur ani thu a han soi zui boka an upa thu soi chuan khomi pui te chu atilom em maya ari khian an ri hulani ber mai thilpoi mo dang te an soi zo hnu in mi pui te chu an chin dara sakei ruang an da that hnu in ngula po a in lama a hong ve nga la bung somli pangana atop le ta min lo subscribe sak vek ula chuan min lo share sak zel bok don nya min lo like sak tu te point zawai chunga kan lo me